Kelsey hi bodyguard ania tichuan an hatho na apu Jonathan hena chuan lokalin aban na lekha chu kon the luta ka na tongin ka bange a kon tia chuti mo ani chuan ang tia omzel ngai tum tia hanzo chuan Kelsey hian thil dang na dang deuh hlek tho ve te po ka du to ni ati apu hian chutina ban ngot thei thei nem tina kon tho chuaka ka tel lo chuan engma ini don chuang lo nia a han ti chuan Kelsey hian ingai ang chu ni lo ka bei sei atia ma se apu hian i khiat nei lo towa chuti chung chuan an tin nge bul i tran thak le theinga alo tia ma se Kelsey hian ka hun zong deuh tho nangma vengin bodyguard na ka thok towa chu wangin ka phalam huna chuan ka ngai tuam lo tura ngai photang atia ma se apu hian chuti maya kalti chu a phal tatlat lo chuti angin i bei se angin thila thleng don lo nia min rai nangai he kho puya mi sual pol lian ber dot tu hi ka thun huaya an oma ka thuwa ngai om lo ni chuan tia soizo ma chuan engtin mo i thu nga om turin ka in pem ni teng kal sana han tuma apu hian nang nen hi chuan engma hi kan soi fel thei tak lo ni hi a soi ain atia ti lam hi kan thiam zo kan ni hi atia Kelsey hian aglo in ka duangin kom thei don lo top mai hetiang thil hi ka du lo sin male atia chuta Jonathan hian ka duang hi nang pon i du ti ka khwia rom ti na muya chuan a han fop ta chuan hun hlimom takan mang du na an te tu kan ti zo nu chuan Jonathan hian meeting poimo tak maya om do na min pui angai don ani o antia Kelsey hian ka soi to kha John ka thei to lo ni anti chuan lam siam thei lo min pui angai ne mai ti na kal suna ti chuan kum thum liam ta thil thleng kha lo lang zuai Jonathan a John tin soi tai la khriat an wam zo ko me ani hian Kelsey nu na hi alo chan him sak to a he thian nui thaim tu ngei ni a han tia henu hian a ka thachi alo ati khomo rang takin helai huna tang hian ikal teang tin alo pui to ni ma se aglo chuan khatianga min lo pui to wang khan dam chungin ama hian ka tang len don tina chu ani si lo ni chu wangin ni som nuwa ka kal san tak tawng atita office lama chuan John te chuan meeting an lo nei meka kan soi ta kan khan tia John ena soi lai tak chuan midang pakhat chuan ni lo ve kan in ram siam thei lawang alo tia chuta an ngoi de wanga helaya inula hi kan man rang kai thei don te chuan adana dang de ma na a han ti chuan khomo boi local te a han ti chun zoma John chuan lokin ani so chu ikut mo point i khoi tu kan ni lo ati a ka ti mai ni kha ila thu tak lu tu ka nge chu lova han chi bai mai lom ka du chung te chu agam emang chu ti ro tin a thut na tong chuan awa thowa wa chul deuh thuak chu han tuma ma se Kelsey chuan a kut chu alo el sak zek maya chuta John chuan ka soi to kha a han tia chuta le Kelsey chuan midang hena chuan in slai te khapai thlateu atita oho cat woman tian soi thun kha ni so an lo tia chuta Kelsey chuan ka thuin oi lo chuan in boss luwa hian silai mu ka thunang anti ta ka chuan ole thai naw teu a suyang chunom teu le alo tia chuta John chuan Mr. Korachi tun trum chu iwan nei nianga ngai phot mai la ale peka hetiang bogo khi kan tong le ni chuan khatiang rengon kha chuan kan top to lo to pang a han tia ti chuan motor chung lampang alo langa iche dan chu thwa ka ti khop mai kalome o tin John a soi kalomo mane chu tena changa John hian ka soi to kha ka kia ngai om chuan engma hlo tu om don lo nia o a han tia nia ka khrialom tena chang le maya chuti lai tak chuan phone call lo kala mei che pakhat hian John khoya ngai om ka kon ho ve chia
in mu vat ka chak te mai nia a kon ti ti chuan Lilian nen chuan anin muta Lilian I đâu thleng ta mo tin alo dong songa Italy chu nuam bokem a han ti chuan nuam khop mai zu atuya kho hoya nuam bok si ma se ko pui thai ko ka nei ta lo ni ati heti lai hian Kelsey chuan ani so tu nge alo ti wata abulami hian Italia kapesio chung ko fanu ni so ke ni nen hian in zom na engama tak siam an tum po ni ma na tin alo chang a ko chuan in zom na siama ti na ngai chu that chi alowa chu ta chuan Kelsey a han tia hinge ni ta Lilian hi omna tu alo va huai ta che chuan Lilian he ka thilala imamo to chu heta hina omang anti chuan Lilian chuan I kon kal ve dong lo mi atia a ti tu dang tul kala nei nu la nakin dewa kalo kal don nia ati Kelsey lam chu ko muin ani son a huai don che nia a anti chuan o ani mo chi baile Lilian Capesio kania antia ola tompui theina chaka nei yam tin alo changa ti chuan le nakin dewa chuan a ru ma chuan ava huaya Lilian chuan Kelsey chu a thuam no hak do lo keng khom tu tan a manga hei chu moi lo hei chu sexy lo ma tina thuam no hak tu chu han thlang den dena ti chuan a thuam no hak do lo chu ada thajela a ron hoile le che chu a tuino ken chuan Kelsey o ma chuan ati buak tatlat mai o kati pal avan zelo em a hantia Kelsey chuan a holutuk ka ven thlak lok nge tina kalsana Lilian chuan a ko chuan kha chu bolton na chawni kha ati anni panhi anin mildon hau lo nin alang Kelsey chuan thlak zo ron chuaka ma sen ompui pakhat chuan tun mai khan min an kidnap de nia alo ti Kelsey chu pon lama chuan rang te kan tlan chuak nga la Lilian kidnap tu nia lang chu silai na kap zui ngal ti chuan le Lilian chu John omna lama chuan avale ta John hena chuan ka hlau tuk min kidnap tu min tha tum tu ten oma Kelsey la chu bathroom ma om dei boxia a han ti chuan John chuan entin mo bathroom mai kalsan mo a han ti chuan Kelsey hian thil thlendan dik tak chu he tiang hi ni ka ngai sok lo wanga ne ro tia soifia tuma ma se ain soifia ma chuan John hian chu tiang in chuan lam siam ka du hlei nem ma tinge nang ma hian thil dik lo om em ni hei ai hian I try ni chung nunge mo ka tia aba boi thlak ve molai Lilian local te ka ho ma ka hoyang che ti na rom lama chuan a kalpui ta Kelsey ko chuan heng thil zong hi agwa man na fe ka ni mo chu no mai chu ati Kelsey chu tui takin amua amu manga chuan mi tu emo hi an chem te man dan ro zong ti ga nakin deuh chuan a ron ha chuak ta hlol mai kha pa kha tunge nyang le kha chem te man dan men zio te tu kha ka chung ko zinga mi emmo ni don le tin angai tu ta wang mai atu kha chuan Lilian le John po chu office anom do na chu ti lai chuan Kelsey chu avaluta a ka ti boi do chu ni mo a na kina local thale mai don ne min lo khathiam don nia tia le mai han tum lai chuan John chuan lo da ding te chuan Lilian min lo khathiam lok ta che kan han belo ka nge atia ole thalom engma ho sanom hleinem chuan in zo ve le ka kon kal le ba don nia tin Lilian chu pon lama chuan a chuak le ta chutia a chuak pa chuan a ro chuan nang nu mai ko vo hi engang me chiang e moi ni chia de kan la khoyang chu tina ngai tu pa ni ti chuan Kelsey le John an in biak zon hu chuan a kon chuak ta a kon chuak lampang chu Lilian hin ro chang ranga hei thanu zanin chu tlap lama kan kal don don em niang engei ngai dan niming lampang te kan chaw sia chu wang chuanin a kan bo wok ridlo tukte ti ziom nan atang ka yang chu an ti chuan Kelsey chuan a ka kha thiam chi ro le
chu ngai dan thatak ani engem ko khelo le antia he tiang hian ngai don nia nangma tampo khu han hoi zau deuh na te pawh anga tin kalaka kha imak a chhedeu boxia chu wang chuan kalaka imak thatna tur te pawh ani mai thesin anti vera ngai dan le a han ti chuan Kelsey chuan a thalom kan kalonia atita ti chuan zan lama chuan club pakhata lim takin an lo lam howa Lilian chuan nuama ti khop mai zanin chu chelo tak takan ban tam tak em tin ma se Kelsey chuan azu in lai chu alo lak saka khoi mo in hnem lu tukang tin no chu da thata han tum chia a mai ko chu a phel sakta chutia mai ko in phel chia chu Lilian chuan a mela han huwa Elena kha pujo safanu kha ni hi tin tunge ni chu a khe chuak ta ma se la khangai lo omang tak chuan alan langai khini o kati palutuk katum ga ngan donia kalo in roi ve do nge mani antia ma se Kelsey hian a holutuk kan vo thale mai nge ti na mai ko chu an tron thale vata a kham khamin email po a chet lem lo kha ngatinge mai ko he vo kha anti chuan Kelsey chuan kan ha thona ne in thun zoma chu wang chuan hetia ko hi ngai ti na chang maya ani chu mole a kham khamin kabula chuan khatianga omrang pongai chong lo nia kabula da chuan eng ma thu pangai lo I thu ro zong te chu ka thop pui thei tu tuk che email po ka khalem lo email lan dam po ka thein le to tin yo email tak chuan han om ve la chuta Kelsey chuan a thai in lama hodon toila thain ka khia atia in laman hota nu chuan Kelsey po a om na lama chuan le tveta in chunga lu che chu chuan lo muin khoyangi kala anti chuan Lilian khan in tlapa kala duwa kan kalpui ni kha ati tlapa mo tlap te chu mun lo om takania sin chu khoyem chuan antia o khye ma se lungai su ton tum chu abula ko om chaw chawa achunga eng ma thleng lo atia arim khremin minrin zolo mel reo mai I bodyguard thalerin om takha kala ni rang ania anti chuan andin nai dawa Kelsey ka khrialom ni thum chung chu kanom don thei ta dawa ka ngai to khop mai che ti na hmuya chuan a han fob zuya heti lai hian Lilian chuan mi tue mo hi lo be meka hello Elena pelu so thattu kha ka zong htowa entimo Elena thattua anti chuan niang chu a thattu te chu dang ni lovin John bodyguard get woman anti thin nu kha khanu le khalom le lo ni le antia ami biak pa hi tungle kan ti chuan Elaya sania pelu so chung kwa anveng tur nom takani chuta la thinrin tak chuan ran ding chuaka romi anti fai hal teu tuna hian kha ket woman anti lu kha helai huna hian silver plate alo choyula chu ka du ni anti deuh ham maya ti chuan anaw te ho chu pon an chuak sapa ani po chu a thuam no te hain a hanin siam veta heti lai hian Lilian chuan Jonathan tunlai chu kalongai tuwa zan lama chuak du ni la ko om na hmuna te local ve du lovem ni antia a koi zong ngai lo la kan te lai kan in fiam thin te kan in kom thin te po kha va fan le te pot sa kom lo ma le I chak ve lovem ni anti chuan John hian chun lama ka boi ni leng thei lu tuka chutianga zan lama han chua le po ka ringwa lang lem lo tina changa chutianga na ha thak don hleinem thil limom tak li lom om don chu lawa Kelsey po kal ve thenga tiro tin Lilian chuan an soi le wata chutia angin ta ka chuan John po chuan ole thalom ani chuan Kelsey kan chuan la tum to halo bo sei ta che zanin chu pon lama kan chuak le don ani chu kan film khur ngai nia a han dia Lilian chu ti fu ein ti mel khop mai ti chuan le kapisio omna hmuna chuan an fakalta Kelsey chu ambodika tani angin uluk takin thil thlengvel chu an thlir kuala heti lai hian tlangwal pakhat lokalin thanu eva serious ve engai ngai tua thil zon lai te ni romo an ti chuan
Kelsey chu phu deuh zawk ni khan pa lo ve ma se film khok taka hi kan na chu nia lom an ti chuan he tlangwal hian Mr. John chu kolom pui khop mai a uite a du ati thei anei le hi an ti chuan Kelsey chuan chu tiangin a uite kan ni khelo nia alo ti zowa ma se he pa hian nia ingai dan ha chu ka sui thei do ve an tia chu ti rai chuan Lilian chu lo kalin hey Kelsey Jonathan present thadeu kan ei sin thom no bo ma oma khongai min lo walak saklok thei ngem surprise ka du boxia soiro sa chi ni boxi ro an tia ole tin chumi la tu chuan avakal ve mai boka ma se ro ma valu chu kong khar chu loin hong sa tlat mai Kelsey chuan a ring hel ta dewa anunga pistol chu lain film khok takin chu rom chung chu an enkwal velta apia dewa chuan misual pakhat chu muin asirai chuan ka ngal to pop mai asir dewa po chu misual dang an lo oma chu rom chunga chuan misual an lo om nual ni in sirai chuan an kap zungzunga an zawai chuan a kap fu ta mo tia chuan rang takavalo tin pakhat chu vamana helai huna hian tuinge tio chu tu tholo kal ngei ni an ti chuan helai huna kan local chan chu nangma man tur hian ani nang hian pedu so fanu I thata chu wang chuan kan ron man ton che ni tin ma se soi zo ma chuan ni kho khalo chuan chu misul pa chu a om zuya ti chuan Kelsey chu roma tang chuan kan chuaka chu ta John an mu chuan ngati ngi mai kha enge thil thenga a kan tivat sa helai huna tang hin rang ta kan chuang hala ngai ni ati in John chu kai chuak hala Lilian chuan chu ti an chuak a mu chuan engkim chu kha thiam vek chu mi te mai chu an van lak lo takem mai che pakhat mai pon that thei ro ni mo tin a lo ngai tua Lilian chuan thil thendan chu kha thiamin chu mi te mai chu an van lak lo takem mai che pakhat pon that thei ro ni mo ka poisa lo thlonin an luang gal le ta phot mai ati kar chunga chuan an luta John chuan engthil nge thleng min khil donem antia chuta Kelsey chuan pelu so ti ming I khetonga yem tinan zota free an ni te chu poi khoi thin chung kol lian tak le thil ti thei tak an nia Eastern lama oman ni nge ya enga tinge a han ti chuan an seidan chuan an zinga pakhat khan pelu so fanu ka that tin an soya chu wang mole an ti chuan John chuan pelu so fanuwa pelu so chuan fanu nei mi thei nem an tia antimo ani chuan nge om zian yang chiang zo ka kan chui ngai don ani chu tin Kelsey chuan a changa John a in a lo langa John a chu imbual zo in ba room atang chuan a kan chuaka Lilian chuan a kan zui ve boka John zanin chu kabula ilo mu don lom ni tunlai chu ka hlau thong reu mai in thana te hi tam chia voina Kelsey na thil ton atang phe kha chuanin mani om po hlom reu ania antivela chuta John chuan a tha lom nie dole thon thu te ka khil don chenia antivela chuta Lilian chuan ani mo avan lo mom ma se ka soyang khan agal muang lo reu maya chu wang chuan pon lama min lo veng tu om thei se Kelsey hi I chia lo thabek nin ka khia ani hi pon lama min lo veng se engei ngai dan a han tia chuta John chuan Kelsey chu min ti sak thei ngem a han ti chuan ole kapu kalo ti don nia tin Kelsey chu Carlson ve mai boka pon lama chuan Kelsey chuan a bodyguard puin hena chuan amma khan Lilian so Capicio fanu angini soya tero Capicio ho chu an chungcha min khil thei ngem chiang zokin anti chuan he pa hian Capicio chung ko ho chu Italy ma chuan thil ti thei tak mai an ni vea aku ka klo khia dan chuan Italy mai ni levin US a po hian ron in zar pharon tum ning ka khia abulton nan kampu Mr. John a hi ron thunzoma tuna Julian nen hian nu pa in siama chutiang manga in zom na ron siam chun tum ning ka khia antia chuta Kelsey chuan nu pa in siama kampu hian a du don em ni anti chuan nui chungin tunlai ata chuan sumle pa hian thila ti thei khopa sumle pa hi la thone na gan nei theina tur nei ta chuan
ตัวมาเฮียนตีเขยกันในแหลมในแหนมอันเราอินในตาในปนกิจูมักตีน่าเองมักกันในแหลมเราที่ก็อันตีเกลซีชวนไงตัววังอ่ะเนี่ยอดีตก็ล้อมที่เวไหมมาเสียกันก็ชวนอิงนัดทิ้งเงี้ยโมเหตุยังก็ไงตัวเลยตัวนั้นจังอะไรเราเตะก็ชัวสันโดนต่อเท่าล้อมมาเลยอันนี้จะโดนนี่ไม่เตะเสียตีนั่งไงตัวหนุ่มเลยสุดที่ไล่ชวนเถียงปาเฮียนบวยท่ากันในที่ตัวเกนี่ที่ชวนเองทุบเป๊กมินเป๊กบักอังมาติเทกันในซีเราว่าตียาสวยไล่ตักชวนจวนจูอากันชัวกะเควินนังปนละมาสุนเราวอมละที่ชวนเองเวนหิมนัทโจกและเขาโจกกันกับปุยไทยนานปนลำเอริยาจงอีเราตัวมโดนเนี่ยอันที่ยาเควินจุดห้อยตักชวนปนละมาสุนกัลเวไม่บอกะที่ชวนจวนและเกลซีจูอันปัญหาเจ้าวินานอมเลตาจุดตาจวนยมช่วงเราลูดตัวกันซ้อมใจละอีดูเงียมอันเทียมาเซเกลซีฮันข้าลิเลียนนี่ในท่อล้อมเอ็งวางเงี้ยกิจุกเราเตลเวแค่ไงนั่นฉันตัวจูกับปูอันเทียมาเซจวนช่วงกันไหนลิเลียนซ้อนกับข้อหากันเนียมเทียนอีกเงี้ยมันเลยทีน่าหันกัวมาเซเกลซีปอจวนกี่โปเห็นข้อหาจุกันเนียมเทียนตักจวงมันเลยทีน่าหันช่างเลยตามาเซจวนจุดยังง่ายมาแต่เจกินี่ปัญหาก็อาจจะนินซมนั่งเห็ดตากอมขาอันเดียนี่ตักโมอินซมนั่งจงจ้างให้สวยตากาจวนกันอินซมนะกันคอนแทคจงจ้างค่ะหันสวยและทายกับเฮียขาคอนแทคอาจวนนั่งมาเวนหิมเละอินเละเราเวนหิมที่นี่เฮตียงหันอมดุนเวลที่จูอัดเตลเวอมพกเข้ามีเราอันเดียจุดตาจวนนี่อดีตก็ล้อมมาเซคอนแทคก็เตลโลโปเกียนมาโมกันในลมอันที่ไล่ตักจวนปนละมาจวนทอมอันค่อยตาช่วยไงในตีนรังตะกินเกลซีจนสลายจุบพอตัวตั้งไงนี่อาหารที่เควินข้าวันลุดวัดทินกันช่วงหาวัดต่างไงเป็นลูกโซนเอาเต็นก่อนกันละกันมันหมอไงอากันติดตาขาจวนมันหมอตะกินปนละมาจวนอันช่วงตาแต่จวนว่าเละละมาตรงจวนเป็นลูกโซอันโหตุปาประคัดอลายาสคานจอนอิเชียโลเตจิงมีแกตัวแม่นั้นติค่ะกันแน่นามินคนเปียงเซอันนี้เราเวจวนนังเละอิเจนอินจบเพียนกะฮัลเชฟกันไหมอันติจวนเฮียสวลปลินนี่นังนี่เละแกนี่อิงกะเฮียนินเฮียเทียมโลนตัวทิลปอยเอ็งมาอัดเฮงอมโปกันขมีเราเนี่ยจู่ละว่าเฮียสวลปอนี่ไม่เทแกนี่เฮียนินปอยเอ็งมาคุยกันในเราอัติยาสุดท้ายอะไรยาสจวนไม่เชฟปะขัดวางไม่อยากขัดยังโดที่สวยโดนนี่จวนเกนี่จวนกันติดตัวกันตีง่ายโดนนี่ไม่ใช่ปะคัดวางไอ้ตัวที่อภัยเตรียมนี่อันติจวนตุงเอกันนี่แค่เจียงเราเนี่ยไม่เทียมาเสียกันนี่นะดิกตะกาจวนกันเอาแต่ที่เองติกามากับพัดสันโดนเราจุดเตียงมีพัดสันเจียงกันนี่เวเราอันนี้จวนท้าล้อมเอ็งโป้ทั้งเส้นเสียให้ระวังตีนักก่อนลานช่วงทุดมายะสิหลายจวนเม็ดปวกตาเกลซีปุ่มเสียงละมาจวนสิไหลมูจวนนัฟัวชัวดาจวนนัดลุตาตบมายามาเซอลายาสจวนเกลซีหันมูจวนโซจูตีนตุนมาอัพไม่เชลอมปุยโตทรินนี่นะคุยจวนรังตะกินเกลซีจูบวยปุยันตุมาเซเควินจวนอาจีเราอันลมลุตุกกันตลานห้าลังไอตีนอันปูจูอัตลานปุยตะโจกาเกลซีก็ชัวดาจวนอันเล็ดตะรังไม่จุดที่นี้เขาเคยเล่าว่าไล่จวนหลังวัลประคัดอามากับตัวอลายาสเนน่าอันดุนไล่เตอันนี้ในไล่นี่ตักไม่ได้จูหัวมาเสนกินเดียวจวนนักหักชัวเวเนตลอดไหมรู้ประคัดให้เรามัวตัวน่าน้ำมันฮีเปลิวโซน้ำมันนี่จุดตาเลยเชียร์เราเข้าจวนมิสซิสเปลิวโซเราหักตาโมอันเดียประคัดจอร์สอันหัวตุป้าแบบเขาคนรู้ตาจู่ๆหันหัวจวนก็ป้าอาจจะช่วงตลอดไหมโอ้เอเลน่าอัตโตปะโตปะจวนอีเราหักช่วงตาโมอันเดียไออินตัวเทมปุยจูอโลเปียอินที่เรื่องนี้เขาเคยวินก็ออกมาอันติจวนจอกจวนนี่ทุ่มช่วงหมดเลยมาเสลุงไอโดสุอัตโตปะโตปะจวนกันอีน่าเงี้ยไม่คนเล่นเลยตาหุ่นไรตักช่วงกันจงเจสินอันเดียจุดตาเกลซียัน
ka van kha thiam lo ve ka chunga enge thlenga an ti chuan George chuan kanau te ho nang ma la let tu hian ka ron tira kha zona misual pa la ka tang khan an ron la the ham chia kha pa khani chunga enge thil thlo ti te nei em a han tia ai chu tiang lampang engma ti nei lo zona chu ka pu nia atana tha thokania ka hriat na ka lo chung zong khan min en kola atan na ka thok thina lom an ti chuan apa chuan kha pa kha mi thwa ni lo nia mi hlom tak mai nia ama wang hian keini hian chiat tam tak kan to pha min ti chatu ni kha o nang po hi min chu sak che mo ka tia ma se to pa chuan him dam takin kan mu che hi ka van lom takem an ti leya ma se kel si chuan ni lo ko pa chu tiang ni hleinem an tia apa chuan ka soi chu oi mai ro kha mi tu mai accident to la ya amo photo te kha tu te nge ti hriat tumin hun rei tak chung chu ka zonga ma se kan zong mu le thei dawa a to pa chuan elaya sian phone call adong ta ke ma ni min ti na tum get woman an ti om tin chuan chu get woman chu nang ma hi lo ni boka nang ma kal tlang hian zona chuan ke ni chu min ti chia ta tum le ni a han ti chuan kel si chuan thingpuin lai chu han da a engma hi ka khathiam lo in khathiam lok mai te tin a han tho hara ti chuan angai tu awang wanga apa chuan hnung lama tong chuan ron cherin kapa ka let le ngai ni eng poni se an ti chuan eng tin mo ati i thu soi zong zong chu alo dik tak tak ani chuan zona chu ke ma hi athat thei tu nai ba ba ka ni ron ani ati ta ma se jos chuan rena tu ne kal ngal mai ten i ron har chuak ve chia i ron let na pula ri si lowa dam poi la dam chiang nang an ti chuan kel si chuan ni lo ve hun kan khoral thei thei nem ka let le ma pu le kan thil ti lai hi kan zo fel ma don alom an tia engin thil ti lai mo en thil nge ti tuma an ti chuan o zona chu kan ta na mi hlo mani tak tak chuan kan tha watangai rom kan tha har lu tuk chuan kan chiat na turin rom han na lo siam zel thei sin an tia apa chuan kuwa ole kapa I phone min pe ole atia a phone a chuan a number chu type in enga mo thil thleng dik lo deuh te omani chuan intik lai pon mi lo phone thei tho lom kha o an tia kelsi chu pon lama chuna chuak ta heti la hian zone te lampang lo lang ve le ya kha pelu so chung kwa te mai chu entinge kanom no hmuna hian an local thei en thil nge thleng hi ka thiam thei lo ni an ti lai chuan lilian chuan beng dai tumin alo kwa ve mek boka chuta chuan angai tu awang ho chuan an tho chuaka thil hre chuan ai niom tak chuan pon lama chuan awa chuaka veranda chuan kelsi chu ni kho khalovin alo le takang mai ehe en thil nge ni ta Kevin rang takin local te hey kelsi chu kon le le ati chuan Kevin apo chuang takin avakala lilian ero aphur lo mel khop mai ti chuan kelsi pona ni kho khelova omni om tak chuan han kai lu ta chutian kai lu pa chuan a thuam hno then kha chu alo in zam deuh nuai maya agil ko chuan chu nu mai chu ko om lo hlanin ka thuam hno te lo in bel ani mo ti na ngai tua ti chuan le zinga chuan a e tur chu zon lo siam meka e kha I lo tho chuak thei mo khang pilu so chung ko ho khan ibula soiten neem a han ti chuan kelsi chuan a ni lem lo ve chuan min khathiam la engma ka ichak lem lo nia an tia chutiangin engma e lovin omngot athol he nem khat lem tal he ro chu lova khoyange I mai ko ha ida an ti chuan kelsi chuan mai ko bun khan om siom ka khelo chu wang chuan ka bun to don lo an tia ti chuan thil e tok chu tlem te han aya ti khan ka eta idung oi to em an ti chuan chuan inga tinge ka laka thil zep nei angai om tlata ne zan khan ni chunga enge thleng chu min khal thei lovem ni an tia an om hnai dewa tuna chuan dam lo mai ka ni hi chu ti chung chuan ni thil khret du zo chu atumin kha tiang kha min no lui don mo an tia ti chuan chulai hmuna tang chuan a kal sona zon po chuan ati lui du lem lo chu ti lai chuan lilian chu kon kal hnain
kha i chia lo pakhat chuan a za lo mel hle mai che a lo ti vela ma se don chuan heng hi lo ti fai don ni o ka kal nga langai tin akal son ta wata Lydian chuan chu nu mai chu a to pa chuan ka hnot po the mo ka ti lain a kon le de a enga mo tak chu ka ti de ngai ni tina ngai tua heti lai hen Kevin chuan kapi min lo kha thiam la Kelsey chu in chunga om lo tlat chu wang chuan in chung lama i luaram lo tlat an tia chuta Lydian chuan ka kalna tur min lo dang ngam ani mo in ho tu pa ne na in hual na ne ya in ne mai to tu kan ni hi min ti thinrim chuan in ho tu pa ti thinrim mangin ni don ni ya chutia soirai chuan John chuan kongka chuan honga o John a to pa chuan ni kan chuak thei ta mo ka chung queen itan engamo thil thatak mai chhop chu sak chen tuma chu ipom ngei po ka be se ni ma se chumi tu chuan ke hi nupui ta min ne anga yang an thia John chuan chutiang ang thil offer chhop chu ti vel chu kepesio chung queen an ti thin dan ning ka lo khelowa in bum na te ni lo mo an ti chuan ni lo ve a an ngai to ta che ke ne na kan nei chuan Misual Paul thil ti thei tak ho tu pa automatic in hal ton ani o anti vela chu tiang ani chuan hun te po ka momo ve a kalo ngai to don nia atia Lilian chuan hun ni ne tam don lo nia uluk de vin lo ngai tu ava watang che John chuan he thil hi ipom lo ani chuan kan ro man na danga kan kal le mai anga anga chu tan chuna rom om vak lo mai thei ni anti chuan John chuan enti moi soya kapom lo ni chuan min vo deuh ti na em ni an tia vo lo ve chu tiang lam pang ani lo thil thleng thei kan soi mai nia an tia a koi zong in ngai lo ni o an ti zui John chuan a chang to lem lova heti lai hian Kevin chuan Elias kha lo man ve mek boka khoi ang in pu George Peluso chu am swing hal ro tin ko da lo thla ka ma se Elias hian a ka pa chun domin am phuak na tong chuan tal chuaka nang ni yang mai hian kala ka tangin eng mai dong don lo tin a oma chun chem ten an tina ma se chutia a oma chem te tin lai thak chuan a pia de wa chuan Kelsey chuan kal Kelsey mo chuan Kevin chu an chua ni kho khelovin om hala chuta wa kal hnaya nang mai ni yam Elena khai ni tiro an ti chuan Elias ni kan ya lom tin a kon kal nai ve boka tun hma chuan Elias le Kelsey te hi in ngai zong in hlim takin an lo om dun to po ni mai thei chu mi thla kon lang deuh che ya chuta Elias chuan I thaim anti na chem anti chuan tina lo ve he ka thalu tuk ka thale vek to Elias chuan pui ka ti khop mai khatianga chet la kha ngai sia tin anin ko ta a poilo engkema thave ka lom ti na chang Elias chuan iom bo tang khan kan ngai to lu tuk sia kampu Mr. George Pei chuanin angai to khop thrin che anti chuan ka khialom kanin hutowa chuan inaute ho ina min lo chan chuwa wang khan lom thu min lo khil sak don nia tuna chuan kan hnanga ya ka let le towa a ru kin spain kom le mek to ni antia Elias chuan spain mo inga ni suyom zia anti chuan Kelsey chuan kan khil fiang che Jonathan hi kan melma alo ni tak tak chuan a thil ti thin te phuba kan la ka ngai dona phuba kan lak thaina tuwa chuan ama hnai takanga oma American song takan ni phat lo chuan tinge phuba kan lak thaianga chu wang chuan ka ti tu hi thade min ti ti ola ka du ni anti chuan Elias chuan I thil ti hi thil lo om takania sin chu tiang thil lo om lu tuk chu ka ti ti thei ro che antia ma se Kelsey hian ka ti angai rom kan chung ko him nei du ve tho ni rom ni kan chung ko him nei du ni chuanin kan mel ma te kan ti che thangai rom chumi tu tan chun nang he min trampui jok ta che antia chutia ti ta ka chuan Elias chu a thutna chuna le lea ani chu mi lo phuak be to le ati a chu tiang ka suina ni lo ka sui kha thiam lo ni kha anti chuan Elias chuan ni lo ve tunai hian min phuak bet lo ni chuan Jonathan chuan aring le lon che sin chu wang chuan min phuak bet le ngai antia ma se Kelsey chuan ka thei nem ka phuak be chia ka kal san de chuan anau te ho in an lo that mai don che sin
chút tiếng in thi tuổi cái cầu sân thấy ngốt lộc chứ anh thì à mình nói top mấy họ cái thi đón lộc à thì đồ thành đồ đang hẹt lộc lệ khui chuan là aku ta chuan an phuak le a kanin mule thei hi ka lom khom khoi me a ti ti chuan aban an phuak nge zo to nu chuan Kelsey chuan Elias thil pakhat khil du cheka nei ni tia soi zo ma chuan Kevin kha kon ha ka veta Kelsey nangma ni mo enge kon ti velona a kon ti chuak ta lol mai chutia a thopui pa a kon hara enge ro ti dona ti ta ka chuan Kelsey chuan Elias chu amaya han heka nungdamin chuak don lo an tia chu vele a thiam pa chuan a kon sel beta khatikhan ku thlak ma ta che nungdama kan da ngai rom an tia nero he pai kan that tu ani tin lema han chang vera ma se nungdama da tuwa thupek an mu wangin a thiam pa hian a lo threlani eng wangin mo nungdama kan da nga min han hnen lo la chu o tin pon lama chuan chuaka ma se Elias chu a signal zone heti lai hian Lilian pa kha lo kala John ro ho chuan oho John ro kalta mo he kapa nen hian han mel khredula ka duwa antia he Italy ka ma trai lo kalwang wang wangin lom thu kan khila che tin thadeu chuan han chi ve vera he ke po kalo me kum top lama te chuan tupa mel te po kan mu ve thei kalo be se ya anti chuan enti moi so ya antia ka soi khe khado mi ka soi non le don am ni anti chuan a kapu kanin ram siam na chu tiang chu atelom pok lo khalowa athi chuta kapisio hian mun de vin ngai to te Eastern lampang hi phasan thei ani lo ne o ti hian ol som zong in kan soi nge kan du da nanga thila kal don lo nei chuan kan du da nang taka kal lui ti ngai ni chu chu lo khadon nia antia a thu sei chuan in tlem chuan me nei deuh aum zia taka a khathiam chi rawa ma se Lilian pa hi kal son ta chuta Lilian chuan John lungai ma ta che mai thatlo na tu om hlei nem khang te ka chui tan thil ti ha sa pon ni lawa alo tia John chu ahum lama chuan a on kala Kelsey hena chuan engei an tak zel le an tia a he ka tha chho to khop mai chuan inin hual ti te ka lo khia kalom pui khop mai che tin azung bun bun lai chuan en pa boka John chuan khoi mo lokal nai te tin an pom nai dewa fo han tum le lai chuan Kelsey hian heti ha kanom hi inu pui hual chuan adu iring em mon le antia John chuan engma asoi tampak lem lawa khangin hual na te kha chu sum don na wanga inram sian na mai rom ati ti chuan anin fop le ta Kelsey hian chuti ni si chuan hunanga mati chung chu kan panin kan lo dun thei ti na ni chu atia ti chuan an pani chuan in duat takin an han khosadun lea chuti he uluk tak maya anin fop lai chu Lilian khan alo mu ta thut mai ro ma kon lut thuta chuti anin fop lai an mu chuan thinram tak mai chuan a thil ken lai chuan a vom ta thinram tak chuan nang mai chelak tlak lo mi pa pom lai nei khatiang khan ni do om pui ngamamo mi pa pom lai nei chu sei lo keima mi pa le ngal iwa zak lo ve tin ava phok ta khat maya chuta Kelsey hian a mi pa han ti le ma campusal te la ni chi lo te hi chu adana dang deuh lo mo chu lova sum don na in ram siam na khan heti ang thil hi ati theilo tin a in ziak te dem ni a han ti chuan John chuan a Kelsey lungoi phot mai te antia ti chuan an kal son dewa Lilian chuan Jonathan voin zan he ka soito he nu bul nai hian om tam lo tukan ka du che ani rom ni anti chuan Kelsey chuan i lo la khelo ni mai thea nang ma kan khriat ma di to khan he tiang thili chu thleng fo to mai thil thak ni ram lo ni o alo tia in va han lo ten om tak em tia han au chuan John chuan nang po hanin beng dai la khat tianga thinram lo khan thade wina soi the lo vem ni alo ti chuta Lilian chu ang kal naya John
nau ka pa yang ai ni ifa ka pa yang ai an tia ma se Kelsey chuan tuna thot chuan thei lawang kan pa hin hun kan phang dun zo chia a chaw khriang a lo tia Lilian chu a thina rim khop mai ai ngai tua wang wanga chuta chuan hne na chuan he nu hi an na tangin ban ngal go ani lo chuan pathian mingin ka in tia me he nu hi ka ti hlum don ani ka mu pha ka hin om su se atita chuta chuan ente thil pakhat chiang de kan hoirang che kala ka tang hian thil dui nei ni chuan angena min nge dangai thu pe ka ngamin pe kha athiang lo ania antia ma se Lilian hian chutiang chuan mo kan ti dona kala ka hin thil tam taki ba lom ati ani mo ani chuan min han thing la ma sei duang chon thila thleng ho lowang a chan chu he in ram siam na zong zong hi voi le khata ti top ngal ve khe kan hira khan pa mi ro nia atita chuanin thil pakhat lok in nei chung chang kha han sui de lok thiang he thil hi mangai na wang ani lo ti hi kha chiang la ka du ni mangai na wang ni rawin in sum don ton na in ram siam ton na wanga in nei na mai mai nei ti hi khil ngon ngai rawin chiang che atle boka ti chuan John chu pon lama chuak ta adu ka lo nia ka chunga chuan John le Kelsey chun chuang do na John chuan he kam buina chung chang hi han chin fel dan mai tu he kala khachi arowa min lo khathiam don yo ati Kelsey chuan nia ka khathiam cherom chuan in contract kha dan le hoi in zam vel kha tlema siam dang lam te chu angai de mai thei iti ngam le ngam lawa ai ngat tuang chu anti chuan John chuan chiang fek fokin ka du ni chuan eng ma ti ngam lo ka nei nem he khopuya hian misual Paul en kol tum hing thang tak lau nei ro ka nei hi a han tia chuta Kelsey chuan adik tak zet mo ani chuan tuna kam buina hi nangma titlom tu masabeka ani lo tuwa ngai phot tiang an tia chuta John chuan tuna kan ma chope hi kan chung ko ta na poimo ema wangin chuti me ol som chuan ka thla tham thei si lo lai hi boi thlak lai chu ni a han tia ani chuan kan ho tu pa hian a hun man dan tur le a hun nei dan tur a in sim zai thiam angai don ni chu an tia ma se John hian khatiang khan thiam takin min no vel su nang po hian zir lai tam tak zir tur ila nei ve tho ti hi thenghil suang che an ti chuan ani mo ani chuan eng zir lai nge min han zir tir tu chu amma sabeka tan han soi ra ka in pe e an tia chuta le in hol tur chuan anin siam ta dar thlanga chun John chun en wangwanga enge kan le ka thraem an tia Kelsey hian Lilian hakola angai dang khapui mo zo khong chu an ti chuan ani ngai dang khai khata ma ka ti lo nang ma ngai dang halom ko zo che an ti ya ani mo ke hi mo nu chu chu kan ni ti na em ni chu tian chan ta ka chun chuan ngati nge chu tiang ka zo nai la koi vak kha zo na chan ha lo te ka zo che ni kha ka mo yem enge ka an ti kha ni maya ole ai kha ni maya an ti ya chuta Kelsey chuan ngati nge mo ka ngai dan hi itana poimo bek lo ti hi ipom thei tlat lo le an ti chuan John chuan ani mai thei ma se ke chu i ngai dan hi kata na poimo ta da lom ti khane khathiam em i hlim tu em an ti ya Kelsey hian a thwa lom ka hlime atia avakal na ya abotai te chu han siam ram sak vela ti kha chuni moi to khop mai an ti ka moi mo zona ka zolo huna che min changa mani chuan he ko thi ka hamai don nia tin abula a chelo ding hena chuan a ko thak lai chu ken ti ga ti chuan an chelo no chu pon lama chuna chuaka John chuan Kelsey hena chuan ani re tu na hian kan no puitan som ta chena ipomangem ati Kelsey chuan an pot na ya abeng bula chun zoi te in teu lo mai entika ma thleng lawang an ti ya ti chuan ni chung chuan pon lama chuna chua san ve ta heti lai hian alaya samphuak be kha abula chuan Lilian chu kan kal nai ta alaya sian nang bok mo enge duine ya anti chuan Lilian chuan peliu so fanu kha
abula nai turin chance dang ka pele thei chia chu chi du ngem ati Elias chuan hun rem chang dang min pele theiang mo anti chuan rem chang chu ka siam sak theiang che ama ko chu rem chan na chu nang hianin lom takini pom thei ngem ti hi ka chiang khri lo ni chuta Elias swing ngai to wangwanga athra lom kalo ti don nia atita chuta le Lilian chuan a phuang na chu phel pa ta tunu tonga hun rei lo te hian in nei na om do na chuta ton stage a Kelsey ding lai po I mu ve do na kadu chu fel fai takin Kelsey chu ha khata tonga ka hlum ni se kadu ni tutia han sei zo chuan athra lom ma se hei min phuang na te phel ta sia helai huna tonga ka tlan suadan he entin nge I thren te bula thun sei fia da ka ngan ti chuan Lilian chuan heti hian tiang ka mai hem min ne ko le ma se nal tuk lovin atia chuta alaya se on thawa chu thil chu ka tan thil ha salo takani tin na tak chuna mai tanan nekta ni kho khalo chuan Lilian chu atluta ti chuan le in lama chuan John te po chu anon le le ta Lilian chu aloin dom kun na samaya John chuan en thil nge thleng ta ngati nge a anti chuan kha pa kan man kha pelu so mi da sa kha kamaya min nek thuta John atlan seta lom atia Jonathan chuan enge bula chu ni chu tia antia abula ka zu kalpo ni lo in hnuilama wen in tur la turin ka zu chuka ma se kha pa kha phuak be na chong khan lo tal chuak aniang ti chuan in kan in tonga na takin min nek ta ne analo tuk a han ti lai chuan Kelsey chuan uluk de ben no ena Lilian chuan chu ti thei hau lo mai inga tinge khati khan nang kha mi lo ena nga chuta Kelsey chuan nang mai hian itlan chiat ti ani zok lo mo alo ti chuak ta hol maya Lilian chuan engwang he chu chu ti ringa tanga ka pasol wali lo mut pui wang khan thinrin min katlan chho ti iringam ni ateu lo mai John thil thlen dan hi a fel lo khop mai a han tia ma se Kelsey chuna oi ho lo anuya lem chan chu ilo thiam lo hle mai anti chuan Lilian chuan John atho sei cho enga tan ma hai su chuta John chuan nie Kelsey du tok te lo lo tong ve lo la tite rom lama ikal phot te yang tin Lilian chu akal puita ti chuan chuan khum lama chuan avada kal le mai tum lai chuan o la kal mai bik lo la lo om ve khira anti ma se John hian ha dami mo morning ka khia atia nia ka hadam don tholom ma singa tinge nang he min khoi ngai me lawa tin akut chu line a hanin ko ti vela kabula lamu ve khira kamu mo che lom anti ta ka chuan a tha lom tin a han mo ve mai boka chuta Lilian chuan thil pakhat ka khidang che kanin nei huna chuan thei to pin ka duat don che nia nie tuna chuan kan lai mai do po ni mai theya ma se kanin nei nu mai na chuan piang mai don lom chu mi te ti do dam po ni lawa thil ni phung rang zo kan sin an ti vera ma se John chuan chang lem lawa angoi ranga matinge ka chu sei chu oi lovem ni ka thin lunga hen ka kha thei rom ka thin lunga hen ka khia enti ka mo chuan nu palim takan lan do na lom a han ti chuan John chuan nie in ne na ta nim bo se na tu kalanga sia chu wang chuan ka vakal photanga nakina ko kon lel adon ni o tin a tho santa ti chuan Kelsey bula khana vakal le Kelsey hena chuan tle men inung chang hi in thup be do ngai ka khia ani lo chom buina a chuak mai mai ati ka khia lom a han tia chuta John chuan mai chu a han khoi sak le ma se Kelsey chuan sei to dang ne to lo chuan ka kal ve mai nge tin kal mai han tuma khoi nge kali tuma ekal thei ti po kala sei thei nem ti nam pot le ta chuta fo a han tum le lai tak chuan Kelsey chuan inin ne na tan ro man na kan siam ngai kha chu wangin hun ka nei ro ka kalangai atile ta pon lama chuan Kelsey chuan mi pakhat hi bia chu mi biak chuan address ka lo pe chenga tuna tanga ta ka khata chulai huna chuan milong huang che o ati Elias nang mai niem antia ma se on betu chuan phone chu da ngal dei
จุดอันสวยน้ำหุ่นจูวักละอะไรอย่างสิ่งจุดออกมาElena อิทราโมอิเลียมตะเข่งยี่อันที่อาจจะกันตุ่มจวนกัทราโตลุตุเกเอ็นติ้งอันมันเจมกติยาอิตาชวดานอันที่โอ้ลิเดียนค่ะอโลกลามินชัวไม่ล้อมอันที่จวนการินดานเจียนี่จุดเอลายาสจวนจุดโลปอิเครตุกปุยโมเดลบักจูอินในหัวหน้าจวนนังฮีสิลายกับลุมตัวกันมินตียจุดกันเริ่มเสียมดานนี่นังฮีเอาเล่เจนี่นั่งหลังอันที่จุดเกลซีจวนทัดจูดวงจวนที่เขียนเดียวดังกันไงตัวตอนเนี้ยนังเล็กฮีเตียงให้นักกินกันอินทัวร์แล้วกันอินเขียนในที่เที่ยงเราเนี่ยอันที่จวนเนี่ยกับเขียนล้อมจวนอันนี้ปัญหาโซ่กันปัญหายังกันที่เชฟเวกที่โดนนิ่งกับเขียอันที่จุดเกลซีจวนกันไงตัวนั้นฮีเขียนเงี้ยมันนี่ยังกันแค่ดิกเทียร์ไหมอันที่จวนอะไรจวนนังเนี่ยนักกันถกโดนเทียวันนวมตะแกมลุงเรียนทักแล้วไหมอันที่อย่างพวกนี้เสอินจุงลำปังนังมากับลุมตัวเสียก็นั่นไล่ตัวเวลก็จนเวงไงจุมีตานจงกระโดดบัวเสียไปตอนเนี้ยอันที่ทาล้อมอีกที่ตัวจุดว่าเดี๋ยวอันที่จวนกันไม่หันตัวมาเสเอเลน่าลูกินคุณไรตักช่วงจงกระโดดไงตัวที่ปะขัดโจเจก็ดูแห่งกันอิงกากบัวเนื้อจินเฟลดานอลซัมเตออกมาอย่างพวกนี้เสกับเบลนุ้ยในเทียงเอ็มอาทิตาจุดตาเกลซีจวนโอ้เอลายาสอยู่แค่เทียมโลนไม่เทียมาเส้นหนังตะจูกับอุณาป้าเฟลตักอังินสินแกนเจอันเทียอันนี้มั้กับแค่เทียมไหมจู่จงชั่วโมงโลเนี่ยข้าหุ่นจงอาคารกับจานตาจะนิ่งกับโลง่ายทุยนะมาเสหุ่นไรตักนัวกันนินตรงเลยมาเกี่ยมากว่าอมทุยนะคะนกขายนกอมเล่นิ่งกับง่ายทุยนะสินมาเสที่ประคัดเวลาก็ดูจูกันเตะตรงตัวขันนังฮีกับเวจินกับมังไอตัวเจนี่เอเลนามาเสมังบกขันจานเละเจฮีก็เทกินริงตัวโลนี่อันเดียเกลซีจวนเนี่ยกับเขาเทียมล้อมลุงไอดูจูทิ้งลุงทัดตะกันนี่ที่กับเขาล้อมจวนที่ประคัดเสียงตะกินกับเขาหลังเจมังขันเกี่ยมินจานเละต้องตัวเลยเนี่ยก็เทียมมาเจตีนอันกัวจุดที่อันนี้กลัวบ่มังตักนูจวนเกลซีจวนวันนั้นกันเที่ยวสื่อก็จูทิ้งให้เล่นละทายกับเฮียที่ก็อันที่อากาศสันตาเกลซีจูอินลำปังว่าฉันจวนลิเลียนจวนโอ้เกลซีเฮโลกัลตาโมกันภาษาก็หุ่นตาใครเด้อันที่เกลซีจวนก็คนก็ปุ้ยเทดอนเราเชื่อปุ้ยก็ติดคบไหมวันนี้ก็ชุดนี้นี่เวียจุดกันจ้างอะไรด็อกเตอร์เห็นอันนี้เที่ยวกันไงappointment ก็เราเสียมเวกตัวอันเดียลีเรียนจวนก็ที่เราสวยฮีก็เงินเจนี่เราว่าทุบเบกกับเปจอกเจนี่จู่วางตัวมินเฮียลเทโลเนี่ยจู่เราว่าก็ภาษาหัวเราหมดปุยตู้ให้เนี่ยข้าวพวกผู้บ้าเราเว้นที่ยังก่อมเที่ยวเชียมินเฮียลสุเราก็ไม่รออันเดียอากาศปัจจุบันบันบุญจุดชัวตาอันเดียเลยโอ้ข้ามีเราเชื่อปางข้าไม่ตัดเสียอีทัศมโลเบลคอมมันนั่นเองเขาอันที่สุดที่จวนชัวปะจวนก็กลงห้าของเจอธิบอกจูนู้ไม่จูอินุนนักลาคุณลงห้าพดไม่แต่อันเท่งเขาต่อระวังอธิยาที่จวนบรรบุญตาจูอัชกะปนละมาจวนอวัชวกเวททำไมบอกลิเลียนจวนเฮียหันหัดชินเตะเลยอันที่จวนงอยแต่กิจุขติเขาก็หาเวทให้เราแกยูนิฟอร์มหักตัวกันไอ้ซาก็หิมนานก็หักง่ายอดียมาเซลินเลียนจวนโอ้แกพอหิมนัดตัวกันไอ้ตัวเวทเท่าลมมีปุยซีไงโอมังอาถ่วงหน้าป้าไงหางขัดยังอังถ่วงเท่าลังสากลุตุกิหักบิกจวนไอหิมเราโซกสินอดียแกลซีจวนอันนี้บวยไปเวลเรานี่ไม่แต่เสกันหัดยังตีนถ่วงเท่าจุลาอินทักตัวจวนอากาศถ่วงนัดทันสักละจุป้าไงเราไม่ยะจุมีหัดช่วยกันช่วยปะจวนหันวังละก็ถ่วงนัดหักที่ป้าไงนี่ก็ขัดเสียน้องอดียเรียนจนนุยจุงินโอ้ขายลันดานตักขาลมอีลันดานตัวติดตักจอกจูอันเดียจ
chuti lai tak chuan Peter pakhat lo kalin kha hei hilo keng te tina no ken lai chu pe ka han tuma Kelsey chuan tungai moi ni vele an ti chuan heu he nu hian tungai kan ni a hwena nge ka pe sio chung ko nu ba kan ni ti hi khelo bem ni a han te deuh ton maya Kelsey chuan ani chuan ti ni om taka no lak sakan tum lai chuan hetia ka no ken lai ichel ve thei tur ngot po hi in chuan na thamania sin ma ni din hun kha chiang lo lutuk mai tin no chu han pe zuya ti chuan le a fanu bula chuan vakal na ya chuta Kelsey ne na chuan ida fel ko chuan kha thom no kha ka fanu dan hen lo keng vatte an dia ti chuan bom chu ko mi thom no chuan keng pheya ti khan pong po pe ka ngot ma ta che thing three la ti chuan pe ro an dia Kelsey chuan ka in sum phram angai ani ro chuan ko ma manna chemai don tin a han thing thria ti chuan le Kelsey chuan Lilian chu phekok a han bun tira chutia bun tir lai tak chu chuan lom hu fuin Kelsey in thil nge nei ti tak alo ti chuta Lilian chuan rang takin oh John i lo kal don ti ka khal henem chu lo wanga tingai lo kala kain nei thuam no tur te chu surprise tur ania i lo khiat lok sa le chon chi nang an ti chuan nia ka khialom ma se ka thil lo ken la hi lo da lo ka nga ya chu poilo bang chu tu an ti chuan Lilian chuan poilo ve ti ni om tak chuan a han oma chuta John chuan Kelsey lampang hoi chuan hei le in bel na ve tu ka lo le sak chia moi ti zong ani em ti na han pe a Kelsey chuan han en chuan hei chu ka kalak du zong tak ani hi mole en tingia mo ka kalak du zong tak te khiat thei le nilo Kelsey he pa hi mangai tu kan hilo he pa hi mel ma ni ti huyang che ti na ma le ma chu ein khila kalom lu tu ke o ti na thil pek chun la ve me boka chuta chuan moi ti zong te ni em ilung oi pui em tin an zo zuya Kelsey chulung oi mel tak chuan an kal sona chu vele Lilian nu chuan a fanu chu pot nain eng wangin nge i pasal hual khan kha chi lo mai kha nang ma abiak ai thama jok chia khatia biaka Lilian tu jok nge thunei tu ti hi ilalan tir tok lo ni lo mo kapisio chung ko hi ida niam thiang lo nia a han ti sa maya chuta le Lilian chu jana thanabula chun vakalin John ka beng be tur min lo thampuila tiro avati nakin deuh chuan John chu pon lama ba chuaka Kelsey hena chuan hele ita tong ka on leve in me ka ringa idu zong ne ka be sei anti chuan Kelsey chuan enga tinge he tiang thil te hi tia inu pui hu la om ve ranga ke te chu ichi ro mai ka ni ti kha thei hil be son che o anti ya chuta le John chuan ani le ke hi min huat nei nei am ni a ane sunu puya ka nei tu sei du che la vem ni anti chuan teu lo mai chu tiang thil eng ma om lo tin a lo chang wata ani te chuan ilung oi ni chuan i chunga po that ka chu ave tu ni maya chu chu ta nge buena om chuang em ni anti chuan Kelsey chuan ni lo ve chu thil thei lo ni a chan chu nang chu ka bo si ni a kanin bin hun hi ain thau tuk anti ya chuan i bial nu ka ni lo boka tuna min en kol dan hi chu i bial nu ka ang lek zel chu wang chuan i om dan pa ngai khan om la tharang pi pa kal sunan tum lai tak chuan John chuan rang takina kuta chuna kan che ngala ente thile kha thiam lo ni heti anga ko om na chan hi chan thata ko om sin nang hi ven him ka du wang che nia misual ho hi an du chuan an chena thei vio ni o an ti chuan ani mo min ven hi mi du mo ani na taka chuan nang ma veng him tu chu ke ma hi kan ni zok ke mo ka tia an ti chuan John chuan nikena ira kha thiam ve meang an tia Kelsey chuan tuna khria thiam hal te po theilom ni an ti te chuan Kelsey chu pon lama kon chuaka phone call lo kala han la en kim ko man pe fel ve kan tu em an ti chuan aka khata Elias chuan o te rang mai hey ke na ka di thlap to e kapisio chung ko po ka tu hun huna ka thonal the to e tin a sniper thatak mai chuan ro tin van to maya Elias chuan
ตัวน่าจวนนิดลากเชี่ยกันหักตายนี่หันตาเสกันโซเฟลตอนเนี่ยอาทิซุยาแต่จวนลิเลียนเตปโปอินในไม่ถูกจวนอันนินเจมอยต่อครบมายาสุดท้ายเกลซินเห็นจวนอีกคนทรักที่เอ็งเตียงเงี้ยแล้วอีสวยเทงเอ็มอันติจวนเกลซิจวนถ้าทุ่มเวลจูกันแล้วในเวอันติยาโอ้อาวาซีโลเวอันติจวนเอ็งเงี้ยนี่สวยเจียจูอันติยาอาเจียโลก็ติเจียจอกจูมีไอมาจวนนังฮิตลักเลี้ยงได้จะกระดัวอีตาหนุ่มบักโดนเรานี่จูอันติซุยาสุดท้ายชุดน่าจังทอผ่าจวนอมโซนอาจจะหันหาเชียวคุมาโอ้ก็ที่เปิลตุกก็ตุ่มซ่านในเราเนี่ยตีน่าหันกัลสนซุยาสุดท้ายเลยอินในหุ่นจวนเลี้ยงตาจอนเล่ลิเลียนจูมีมาจวนนั้นหันดิ้งดูนะอันนี้กัวอันนี้ฟอบตัวเชื่อจูสิลายรีอารมณ์มาอัมบุลปังป้าผมจูเอ็งกาบเกะชกไหมสุดท้ายรังตะกินเกลซิจูบังลำปังจวนนั้นเบียวว่าอาสิลายตินป้าจวนเอลายสเอ็งที่เงี้ยเลี้ยงตาที่รังตะกินหันไปพบมาละตัวนักกาบตัวเขาเก็บมากันในโลเนี่ยไม่ดังตัวถาตัวมันน้ำเบนี่อันติจวนเกลซิจวนแต่รังตะกินจูป้าจูกาบลงงาลของอาทิยาเอลายสจวนจูป้าไม่ดังสิลายเก่งโลเวจูรังตะกินหันกาบลงงาละจวนแต่ปัญหาปอจูมุนหิมลำปังปันตัวเมนันก่อนกัลเพียมาสเกลซิจวนกุนเตียวแล้วจะสู้อะไรเทียมาสเกลซิทุเซจวนจอมเลี้ยมลวะมุนหิมลำปันจวนนังกัลเพียเสระจุดที่ไล่ตักจวนมีประคัดไม้ตัวมเหล่ากลินอันปัญหาจวนก่อนที่บวยตัวมาสเกลซิจวนสิลายน์อ่อนกาฟูตาจูป้าไม้ตัวมจูอัดลุตะทอกไหมจุดที่เกลซินอันนั้นน่าฉันเนี่ยจวนอันนั้นเรียกจวนอารมณ์ขบไหมอะเกลซิจูวักลนายะเอ็งมาสวยเสร็จเราจวนอารมณ์ฟอบตบไหมมาสเกลซิจวนเอ็งให้มือเครียดเลยกันบอกว่าแค่เตียงที่นี่ฮีนุนนะจานเราทนมาก็ต้องแม่ฮีอันเดียเนี่ยก็เครียดลมมาสตุนาคันที่เรามันหมดทักจากไม่เคยจะกระดูนี่ที่กินขชัวกะจู่เกลซินั่งให้กับมังไอเจนี่อันเดียเกลซิจวนอาว่าลมมันเวมาสจุดยังสวยน้องหุ่นจู่อะไรนี่เสียเอ็งก็เครียดลมจุดตาจวนจวนบอสเตียมิงก็ว่าไงเราเนี่ยจวนที่มิงก็ไม่รออันเดียจวนอีตานเฮียนเอ็งโปกัลสันกับหัวมันยออันติซุยาอันนี้โมจุดที่ยังไงอีดูตัวอีตีกวลเทนี่เฮียมินไงตักมิงกับเฮียที่คานมิดังมีเขาสุฟานุเนนอินินเนี่ยจู่อีดูอังอินเทลกัลลวงละวะตัวนักเกมินมังไงเละทุตาข้าที่ยังไงตีกวลไม่ตัวเขากันในเลยเนี่ยอันเดียจุดที่ยังไงเราตุนมาตรงก็ทิ้งลุงว่าอมล้มก็สวยชัวอันติจวนเกลซิจวนอันนั้นทอปุยป้าเกวินจูหันอาวะเกวินโลกัลเตอีทุสวยก็อีสักเหล่านี้ที่ป้าจวนเกวินจูหันเอาเซล่ะจุดต่างแต่กินเกวินจูหันหลานเพียจวนก็ทุสวยที่หากติดตักเนี่ยอันติจวนเกลซิจวนเกวินเนี่ยจวนกันบอสซี่รังแต่กินมุนหิมละมาคุยบัดเตอันติยาเกวินจวนบอสลูกก็ลังตีนอาคุยสนงาละที่จวนเกลซีปอจูเอลายสอมนั่นละมาจวนกลินเอลายสจูรังแต่กันรังกละอีทรายม์เองอันที่น่าเจมบอกว่ากันตุ่มโลดวินที่ละเชงตัดเสียอันที่จวนเกจูก็ทรามาเสียบวยนับประคัดกันเลยลิเลียนคานก็บอกได้ยาอันที่เอลายสจวนเก็บไปเสียโฮเทลที่เวกันยังสูอันที่ยาอันที่หมออันที่เงี้ยจะเครียดไทยอันที่จวนที่ประคัดที่ก่อนเปียข้าเฮียกับทิลเช้าเนี่ยเฮียทิลฮีตัวต่างกันติดจวนกับเปซิโอโฮตาเนี่ยจูวังจวนกับเปซิโอชุ่มก็โฮเฮียทิลอาหินอันนี้รอลนี่ติกับข้าเทนี่อันที่ยาจูทิลเช้าจูหันอันจวนสิไลมูฮิเราอมทาดไหมจูมีแต่ไม่จูเกี่ยมินฐานตุ้มตักตะเก็บหมดนี่แหละอันที่จวนเนี่ยกันเครียดตัวอังคารอดีตโชว์เซลไม่ตีนั่นแหละจนอันช่างอ่ะที่จวนตัวนั้นไอ้น่ะสะจกพอหินรวมหันนั่งอันละเสียมดูไม่เทนี่อันที่จวนเกลซิจวนไม่ทรีนะแห้งมีแต่หัวหิวันนั้นเห็นติดต่อมาแล้วกันนี่ก็ดูนี่อันติจวนเอลายสจวนเอเลนาเอ็งปุ่นนี่เสโลโหต่อแล้วก็ดูนี่กันเว้งหิมโดนเจรอมอันติจวนเกลซิจวนก็เทโลมันก็เทียมเตะอดียาจุดตาเอลายสจวนยังวางยังไม่เทโลวะ
John nói mang ấy tròn tối này đâu mò anh thì John tiêu lâu mày cái thiểm biết lâu mà sẽ cái thiểm lúc này hiền hết tiếng có zel hiền thiếu đắng thở dọc cái lết thì đó nhớ hiền này cái này rất là này anh thì mà sẽ là John in cái thiểm lâu bao nhiêu mấy thế mà sẽ cái John có một thiểm lòng mang ấy lòng mà sẽ cái thằng sẽ John nó muốn nói một số ít ta nó thở lâu anh thì chúng ta cái phía lòng điện mình lâu mà bố mình trồng bụi từ cái nắng mày ôm cái thao muông lòng anh thì chúng ta lại John em bún đi sẽ cái suyตัวเงินกันให้เราเห็นส่วนไม่หรอกน้องจานและที่ก็ดูโลนี่อันที่ชวนก็เทแล้วลมเพื่อเทียมตุ้มตะเจอันที่ก็เทียมมาล้อมอันนี้ชวนข้าฮิก็เปิดเสียงไงอีเราก็ทดลองเนี่ยวันนี้น่าหนีฮิตีนทริปประคัดส่วนไปให้ยันเป็นหิมไงจะกับไปเสียอันที่ชวนก็ล้อมรู้ตัวแกโอ้อโมยแล้วไหมก็ล้อมแม่ตีนเบียงอัดชวนหันโฟปายังปุ่นเสียก็กำลังไอ้ตัวทัดมันขัดเทียมตอนเนี่ยตีนเกลซีปอจูจะได้มันจังชวนอัดชัวก็เบ็ดตาอากาศเลียมตากนู้ชวนอันหูตุป้าจนเราโกละลายสเลน่าทิ้งลุงทิ้งเหตุตาอโลตีบอสตัวน่าคุยชวนก็เล่นเหตุเราอันจวนบอลละทั้งทัดมาเสียลุงไงเราละก็ช่วยเมกเซละอามาจูก็เอ็นทักงันเนี่ยอาทิเหตุเมกลายยันจวนเกลซีจะลงไอตัวโตครบไหมคนนี้ก็เลยอีฟักให้เวทีน่าเราเล่นลำปังสู้เราชวนฟัดเกลซีจวนโอ้ข้างป่วยคนนั้นเทงข้าก็ช่วยเจียงจู่วางลมอันติจวนลิเลียนข้าอันมันได้เนี่ยโตเมียเราอันที่เกลซีจวนด้วยจุงินต่อปะจวนลิเลียนพอจู่ยังไงเป็นเล่ตาอันนี้โมอันที่จู่เรามันนี่เราก็โฟนปนกับเชียตัวที่ทิลติ้งเงกันเครียดเราจนกันหิมเราเทเรามันติจวนจนมีจงจ้างจวนตัวที่เงติเครียดตัวจวนให้อันสิไลมัวจงเงินกับเป็นเสียหัวทิลตีนี่ตีอินสิไลมุเทมเลยลำปังสู้อันเปียจู่มีแต่ไม่จู่ตัวปุ๋ยมองก็ลัดลากวังเรามังมาเลยอันเตียอินเนี่ยนั่นเล่มมังอินซอมนั่นเสียมาซุ่มโดนหน้าท้อปุ๋ยเจนตัวมาอันมาลาตันสุดทวีล้อมนี่เราเตียเก็บไว้นะคะกับโฟนงาลังsecurity camera tangin inga mata khret chho thainei takin kan khrit nga lange tina phone chu la kevin chu avatexa ti chuan chu ti a text no gailo te chuan video akon thon ta hei ha kon thleng hal ta kan enange atia chu ti an lai chuan kan si chuan inga mongai that lo na tur deuh te hmui nei em an ti chuan zon chuan hoi chuakin ngatinge elias nen hian inloin biak atitaข้าจุดที่เชียงปังไอ้เนี่ยมาจุดที่ว่าเป็นตัวผมเราเนี่ยอันที่ชวนเกลซีเขาเชียงเราแบบนี้ข้าป้าข้าน้องมาสิลายกับตู้จิ้งไอ้นี่ข้าอันที่จงที่จะค่อยๆเท่าลมมาสุดที่เรียนทำจอกช่วยชกตัวชวนที่เตะทำให้กันไงท่าให้ง่ายไปลมจุดให้เทียมตัวเจตีนเกลซีจวนนันช่างอันนี้โมอันนี้ชวนนี่นังฮิกับบอสอินดิโซกับว่าอังตะเวอินปันหิยันอินลอยน์ฟัดทะเลในโจกลงโมเองเตียงตะกาอินในเงี้ยนี่ตีน่าหันโซตาจุงจู่อีเครียดเบียร์แค่มาจ้องใกล้เลยเนี่ยจุดตาจวนที่นกมันตะกินก็เครียดตั้งไงเบียร์โจกลมอันนี้สุกับเมลมาเนี่ยกับเมลมาเนี่ยนี่เมลเครียดเจียงตะกินให้เครียดแล้วก็ดูนี่นังฮิเกมาตายเนี่ยก็ละมาจ้องนี่ติค่ะทิ้งหิลมาตะเจอันเตียข้ามีขึ้นข้าคนก็นายเล่นนี่จนจากเราเวียวังอันติจุยาเกลซิจวนขัดเตียงว่าทั้งไงตัวสุกที่เรียกเทียมตุ้มเตะเตียเละแล้วมาหันหอยจวนนี่ละเวนังฮีเกมาก่อยไล่เนี่ยกันเอาไว้เนี่ยกระต่ายเนี่ยบอกเตียนเจียงตะกินกับขลังเจเกมาอังเฮียนไม่ดังเฮียนเอ็นกอลทอนจวงเราเจอันที่บอกสุดที่ได้จวนจวนจูอัฟฟอนเราก็ได้เรียอันช่างลิเลียนฮัลโหลนี่ฮัลโหลอันที่จวนจวนเบลิโซฮวินให้มินมานะมินมันเทนตัวกันเกลซีขันรวมหันนั่นเราเสียมไปกับเราหมาเราติดช่วงแต่เราไม่จวนเขาไอ้ตะกินมีเราจำปุ้ยเตะตีนลิเลียนจวนอาวันเสียสุดท้ายจวนอันนี้จวนนั้นเขาถูกป้าจอกชักเราเบียงไงอันที่จวนโฟนจวนด่าตะมักไม่ฮัลโหลอันที่จวนเกลซีจวนข้าอาเลมฉันนั่นจุอาโอมังเล่ไหมยาขัดเตียงอาเลมจังเทียมันในเทนั่นฉันข้าอันนู้นน่าจะที่เขาจะปนยังไงยังก็ขัดเทียมไหมจุดตาจวนมันหมดตะกิน
kan va kal nga la ngai lo ko in siamang an tia kelsi chuan I ta em moni le sulai hmuna va kal ringo chu chi theinem an thangkam te poni jok mai theisin alo tia an thangkam lo ni poin an thang tang chung kan tal chuak le kan mai dom in hring zo ta che an tia chuta kelsi chuan he tiang thil kan ti tu ri ko oi thei lo van boi thlak ta kem tin a pu chu azui ve ta nge Lilian chu an lo phuak beta an phuak be nam huna chuan John le kelsi chu film khok takin am vakala kan thil ti hi a fu me wong mo an ti rai chuan an pia do tong chuan nang ni pan hi kha in sirai kha pei thang ha ro lo ti ya ma se John chuan teu lo mai thil pakhat ka khidon chu kan siot tina hian bom ka kam pheka chu kan zawaya thi theina ni ti kan soi nge chuwang chuan kan zawaya thi tlang dial indu ni te chuan min kap thayang in silai me po chung nge renga helaya ka thil ken lai me chung hi kan en chin don em niang an tia chutia soita ka chuan silai lo tun tu te chu an tol hnung deuh khat khata khati tu kha ni thil ni dan khathia me ti chuan Lilian hi ka khoi chuak do na nang ni ho hem lo zui tu ani lo an tia chuta le Lilian chu kai tho an tum chia am phuak na chu don tal chuakin John a silai ken lai chu sak nga la atin le ta chuta za chen John a chuan a topa chuan khoi la mangai than ti ilan tir ta ni mo ati John chuan tuna chuan ani na dik tak akon lang chiang ta atia ti chuan kelsi so ka hlumi du nge yang te ko ma se ani ka hlum don chuan ke himin ka ma sak pa nga yang an ti buka chuta le Lilian hian engtian takin nge mo nang hen mangai nei nei vele an tia ma se John hian kanin nei na kha sum don na me mai nei ti khia in ka khia chuwang chuan khatiang ang in nei na chun mangai na tam tak be sei thein nei nem chuti han soita ka chuan Lilian hian nang ni hlim takin indu dani ni nomanga ti chuan ke hi chuan ka du nei theirawin ti hian ko ombi kang mo ava fek lo ve an ti chuan John chuan ani te chuan sirai khamet puak la ni mai lom I duang chuan thili om tir thei tholom ma se hi khuyang che I me rolling ke pon hei ka met venga ti chuan kan zawa in kan top na chu kan thleng mayang atia ma se kelsi chuan John mei tum tak ta kem ni alo tia Lilian chuan a me ngam pokang lo I du chuan metro alo ti ve bo chuta John chuan engti moi soya an tia I trikhai ti chu ka khathiam ve ve kalom lo en la ti in abom da na lampang chu silai tin ba chuan an kal phaya ti chuan bom pakhat chu chemte chuan a han vita lau takin midang ho chun lo oma ma se Lilian rin ang ngei mai chuan chu bom chu a lem lek lo ni in a puak ta lo ka rin ang chia ni bom lem ani ye a kan ti chuak ta kelsi chuan a lem moi mana a lo tia hun kan nei tiam to sia chu wang chuan an ma ni ka bu mangai lom an tia an ting he ke ma min ron ve mai lo ro man na dang te po ka nei theya an ti dai chuan nang ni pani kha en thil ngei soya ti in Lilian chuan a kan ti top nga la chuta John chuan helai hmuna kan local chan hi chana nei ti khuyang te ro an ti chuan nia mole min ron chan chuwa ti chuan thu dik kon zon chuan ya ti chuan to pa hei thu dik chin kha chuak ta boka ti chuan ke na ka du ve chu nang ni pani hi in thi hun ve to ni ti hi ni chutian soi chuan John chuan ani le tuna hian chan thazok ang ni lang nangin ke ma ni zo ke chan thazok lo ni tai la en tingi ti ang an ti chuan han tum chinula kan khuyang chu I du dui ko thayang an ti chuan John chuan ai te tong chuan phone chu kan phaka video pakhat en tir ta chuta le Lilian chuan hei hi nge ni om zia an ti chuan I muang kha ne mai engkim I muang kha ni ye an ti chuan chu video a chuan anu kha Kevin an lo phuak bel me ka chu en tir ani en ting he tiang thili thlen thei ka khathiam lo ni tin Lilian chuan a soya John chuan min lo ngai mol om hle maya he tiang ang than kama hianin engma in bua sena nei rovin kan local to piring ngem mon ni chutia soita ka chuan Lilian chuan ngai to wangwanga anaw ten hena chuan sirai kha leya han pai phot me te u ti na khil ta nge chuta John atan pang hoi chuan
hẹn thil zong zong hi kan chin fel huna nang ma ni hi chu han pain kala be leng cheu an tia John chuan nang hi chuan mi zong zong hi control thei mo in tingot thina ma se nang ma zo khi kan control che ni ti hello ni chu ta le Kelsey chuan ka be si yang ani ho lo mai ka kan ai ni lo fing dei me tin kan kal na ya an pan hi chuan anin fo ta chu tia anin fo viau nu chuan pon lama chuan an chuak ta Kelsey chuan khati ang wa man na khai na yang ti ka lo reng hlei nem an tia nia chuan in nang pon min kan zo wangin lom thu ka soya an ti chuan Kelsey chuan ka ring zo che po ani chi lo ka boss nia I thuanga ko mangai zo lom an tia ti chuan in ende wang wangin John chuan Kelsey min mangai ni ti hi impom ve mai la athang mo le ti na ngai tua ti chuan motor chung lama chuan an luta Kelsey chuan mi pakhat ne na hian hei ka thato e tuna chuan engkim po ko ka monom to e tina va khila a thatna sa chu loin ankle thang che o tin ti chuan phone chun da ta chu tia phone ala nu chuan John chuan alaya san hiam ati o ne yang ati nge an ti chuan alaya si lemin I thin lunga cham deuh chu ni em lo mo an ti ka thin lunga cham mo cham lo mo chu chu inge I ta na tong kai na an ti ya nia adi khop mai ma se ka khre thiam lo chu ka fo lai chu khai min hnial box si rawa tuna mi padangi bele box ya an ti chuan Kelsey chuan o khang te kha chu Lilian mulai kan ti nia atak ang thebe ka chet ve ngai lom atia o animo ole a try ka kha thiam e tin le lam chu han hoya Kelsey chuan John ingai to na khadu tok te ti chuan aglo win nang hi mangai tur chani ravin that tur che ni bula hin ko mani chu chu ka khria thangai te na ma le ma chu a in fui pa boka heti lai hian Lilian te in lama chuan anu kha an lo chan chuak ve me ka thin ram takin anu chuan Lilian khami te chung kwa pelu so chung kwa ho zong zong kha he khopui tang hian tha chimi wa kan ka du ni ka thinarim khop mai te na ro in kho sana so khop mai ti chuan le John ate pani po chu in lam an va thleng ve ta ma se in chunga chuan an be se lo deuh main Elias lo oma John chuan rang te kan sirai chu phoratin ngala ma se Elias chuan John ithil in tur nei chu inei thol he maya tunang kum to te chuan hetiang uen tui chu alawanga sin tin alo in sakham ham maya Elias helai huna hian engte tu lo kal nge ni an ti chuan ha khatiang khanom lo la ha dam te vinom la helai huna him buena siam tu lo kal kan han pa leinem chutia soita ka chuan Kelsey chuan asirai ken lai chu von thlak sak pain John do tok te enge soidu chu thade win longai thatiang an tia ani chuan enge soidu chu tin John chuan han ngai changa helai huna local chan chu pelu so chung ko hian nangni chung ko te nena tho ho na hian duwa chu thu keng tu chuan ka kon kalani atita John chuan ngoi te ti hian kan soi nge kan hunain lokala silai nen kanau te min tha sak boka chumi tonga kai lo te chuan tho ho na in du lemo chutia soi zong ma chuan alai chuan kan tun huna thil thleng mek hi kan du thanna ni siro lom tuna chung kapesio hin lo lian tel tela kini pani tan hian mi hlo man ni ve ve a chuwang chuan kan tran ho mai angai ni hi kan tang du na ni chuan kapesio ho hi kan he thedon sia antia chutale Kelsey chuan nia asoi chu keipon kapom kapesio ho hian beidong mai don lova min tha chi mi ma chu phuba la turin an ron le le zelang kan tran ho ngai ni anti chuan John chuan nang po chu tu lom a beng nge moi tran le katana thok ni lovem ni anti chuan tu ta na thok le thok lo lam pang ani lo tun huna hian tran big nei rovin thil ni na dik tak hi i khia thiam ngai lom tin Kelsey chuna chang le ta chutia soita ka chuan John chuan Kevin local te Kelsey nen hen in duty na mun hanin thak lok teu akho boi ni hi antia chuta Kelsey chuan ke hi nang ma veng tu chikania i hla ta kom thei thei nem anti chuan ngoi mak me ro I boss kania in ha tho to chu ke mang ka siamang chu wang chuan ka du dan dan in kom tir thei che chi khriang che anti teu thut maya
Elias chuan olokin milo kha thiamula thil soi du ka neya antia longoi ko nang kha anti wal thap mai Elias po chungoi vele mai boka boko ka monom deuh nu chuan pon lama chuan Elias le Kelsey chuin muwa helai mun chu thoben thak deuh ni hi tiro antia Kelsey chuan nie in chung boko ka tak ai kha chuan anom zok dei rom alo ti ve boka an han ngoi dun deuh wangwanga chuta Elena lo ho to mero anti chuan kan thil ti lai kan ti zo lo tin a chang chuta Elias chuan so pa tha so I thil ti tumani ti chiang mo that lovin im hangai tran jok ning ka khia atia chuta Kelsey chuan ke hi professional kan ni lo angin min ngai am ni chuti ang lek chuam min ngaya an han tia Elias chuan thil dang sei tam lo chuan eng po ni se trampui tu I mo ni chuan midang pan lovin ke ma min pan don nia chu khiang che atia akal san ve ta ma se thuia kalma chuan Kelsey chuan nang hian ang tiang taka thu ge nge mo min du le ati chuak ta lol mai ente moi soya tin Elias chuan kon changa ka khre china chuan nang hi mei chia han ko bak chin in ka khelawa I ko phola ni se isi gas pi ngai si lawa heti ang indu na lampang hi kha thiam pha ve mo ni le atia chuta Elias chuan nia isoi dik lo han pa chung lo ve khang mei chia jong jong kha chuanga tan vak ma ka ti ngai lo nang ka ton hnoi ga hi chuan nang ma chu hi ka thin lung nei tu ni ti hi ka kha chuak ani antia chuta Kelsey chuan ka kha thiam me nia me chebulen tong dan vel chu ka kha thiam ve lom in mun nun ba piang hena chu tiang chunin soi thena lom antia chutia an nui don lai chuan John chu ang kala Elias I ho toy mo ka tia enge moi la ti le a kon ti chuaka Kelsey nang polo lu to anti chuan enge ni thil dik lo am ni anti chuan party kan nei dona chumi ta nai bo sei chungai mino pui ro tin John chu let le ngala lo thei lovin Kelsey po chona zui lot veta in chung lama chuan tunang huna party engang party nge bo sei huni tia a han ti chuan John chuan kan hun man dan pa ngai anga ka hun kan man ngai lom ani lo chu mi te min ring hlel don a sin ati nia ma ko chu kan ngai tu ngai chu tunang din huna chuan kan him nei kan ngai poi mo ve tho ngai sin antia nia adik lom ma se du than tu dang kan nei chuang lo heng mi te hi zan ne lo kal tu kan mi som te chuan nia tin lis chu han en tira chuta Kelsey chuan heng ho hi mo I him na tu bwe pui tu kan ni mo ka tia heng mi te ka khret lovin lo so mo anti chuan in ha chu thok me ro alo ti ma se Kelsey hian tho ho na khai du lo mo ka tia anti chuan nia ke po ka khret dan chuan kan tho ho tam thei chuan Elias nem po khan in betam thei deu nga ilom viau ka lo ring zo ka sin ati heti lai hian Elias chu in lama zo san hen lama avakala ka fanu chu enge an engdin huna nge din ati chuan din hun so him lo lenin ka khia ati ani mo ani chuanin kan lak su awa thangai ni chu atia ti chuan le zan lam lo nia party na chu an nei ta Elias chu an kalin Kelsey bula chuna kon kal hnaya Kelsey chuan khathian thil kha ma ta che mi khwal ta nong sang moi te omania anti chuan helai minai mu khwal kan ni hleinem patlang ne la lom atia chuta Kelsey chuan ani le khapa chu khoyang e om local donem atia kalang chu mole he tho ho na hengai poi mo lom eng wanga tho ho du nge ni ti po ka khathiam lo ya anti chuan Kelsey chuan local lo ma se poi lo sin mole ngati mo eng wanga mo local lo se du email manen mangai na in lu ti hi a khoyang ti lawem ni anti le khera Kelsey chuan kha thil kha soi ve jesu do ta ni kha ati chuta John chu lo kalin Kelsey kanin pei to em alo tia Kelsey chuan in pei to hei engkim ka chek fel vek to a ven him no po kan kal pui thai antia ani mo khang e tu ate khan tu kan tel lo mo anti chuan Elias chuan tel lo ni mel hei ka email ka entin mak lo lo ve antia chuta John chuan ani chuan local lok ta che tin Kelsey chu rom pakhata chuan a khwelu ta a helai hmunate enge kan ti do na tin an zota
จวนหุ่นเฟียนเรียลกันมั่งคัดมาตัวนายเห็นหุ่นกำจังหันลากลูกกระดูไม่หมดเลยมาเสเกลซีจวนปนละมามีคนทำตะกันน้ำตัวเนี่ยมาเสจวนก็เขียนลมจู่ฟังตะกันจวนนังฮีกระต่ายในที่ฮีเขียเสก็ดูลมอันเดียสุดท้ายหันฟอปะมาเสเกลซีจวนมวยเตะกันทิลตีหุ่นฮีหุ่นโลเตียงฮีจู่ฟูโลเนี่ยอันดีมาเสจวนนั่งลุยเจล่าสุดท้ายเลยตัวปะจวนดูตกเตะตีน่าหันน้ำตัวเดียวด้วยไหมจวนทุนอาคารมินน้ำมุอาทิตย์สุดท้ายเกลซีจะคนทุนหายตัวนายให้เทลิตีดูมั้งมาถึงไอ้ตัวนักเขียวอันที่หุ่นต้องพวกคนติดลงไว้ช่วงเอ็มนี่อันที่จวนนี่เราเวก็เขาเทียมมาล้อมตัวจุ่มเห็นอะไรสมุไลเฮียนอิตาก็นี่ที่ลันที่เขาเวได้ดูวางไม่นึกสอกหรอกมั้งจุดอย่างช่วยดูด้านนี้แต่จวนอีดูจุกันติดหอดลิงดอนเนี่ยที่น่าฟอบจุยเวได้ตามาเสจวนก็เขาเทียมอันนี้จวนอะไรจวนอาทิตย์โดนติดตานี่มั้งอาทิตย์มาเสเกลซีจวนเองอาทิตย์จุดอย่างส่วนส่วนยังไงตัวน่าจงกำปั้นที่จะเป็นขนมฮีที่ตัวกันตัวมามินหัวโลฮีอาทิตย์จุดตาเกลซีจวนก็เขาเทียมตามินมั่งไอ้วางในเราตบไหมอันเดียจวนจุดอย่างละมันในเราอาทิตย์ไล่ตักจวนอะไรส่วนลุดตาโอ้ก็ตีบัวเราเจ้ากับเบสเองก็มองอินทีดูน่าอัดเล่นกันในเราโม่กันเดียหวังตะกินเกลซีจวนเท่าช่วงงาละก็ถอยตีนชัวจวนหันตุมาเสจวนชัวไม่พัลเฮาเราท้าลมชัวแค่ง่ายเลยเนี่ยเราเดียมาเสอะไรจวนมวยแต่เถื่อนป่าอันนี้ฮีอินนมเจนนั่นตัวไม่ในไทยเนี่ยจุดที่หันสวยเจ้าจวนนะกังแต่ก็ยังไม่จุดนั้นเนี่ยงาช่วยไหมเองเที่ยงเนี่ยมวยตีตากเลยตีนเกลซีจวนนักการเทรนงาลวัดอะไรสิทรอยม์ตีน่าหันไกลเท่าว่ามวยจะเราทีเวแล้วน่วยไหมจุดแต่อะไรจวนกันไหนมีป่ามานี่อินเรนตอกนั่นเองโซโลเจ็ดดานั่นเองเขากันติดช่วงตาจุดแต่จวนจุดที่ยังไม่ตีเลยเกมมาเป็นริงโตเราจุกันเอ็นโดน้ำเนียงตีนเน็กชวนตุ้มเละโดน่ะมาสเกลซีจวนนักการเทรนงาลวัดดูตอกเดียวจวนอีหาดมาไงนี่กันเราก็ชัวสนังเจตีนอะไรเนี่ยจวนปนละมาจนนั่นช่วงตาจวนไอ้ด้านนั้นเราคบไหมจุดแต่อะไรสปอยันข้าป้าบุลาขันเอ็นที่ยังไงมันอมิลดุมเลยมีสิเขาจียงวิวเสียอันที่จวนเนี่ยก็เขียนลมจุมีวางตักจวนอีโดยนอลเวย์ที่ทุโลสินมาเลยอันที่จุยมวยวุ้งตัวจวนหันเดสกาจุดแต่อะไรเสียนหรือว่ามันต้องช่วยในตักโมหรือว่ามันน่าเฟลไฟแต่กันในเราชวนเกมมันก็ในโทเนี่ยอาทิตย์ช่วงตาเองนี่สวยเสียจูอันที่ไรจวนเปียดว่าจวนเกลซีปาจวนเชิงตาโอ้โซกับปาก่อนเชิงตัดไหมที่ขั้นเราก็ว่าเว็บยังไงที่นักการสอนให้ฮาร์วัตตาจวนเองจวนลูตาจวนเราเบ็ดมาซามิสโตเปลูโซเฮลัยมุนเอกันเขาเทียกันล้มแพ้มาเดียเนี่ยตัวปจนไม่ชนะกันในมูเวต้าจุดตาจวนติดแต่อีชุดเตียงอันเราสวยชุนข้าดีกันในฮิตกกันเมลมาจุกันเทียนเต้นในเตียนสวยชุนข้าอันเดียจุดตาโจเซียนส่วนมากันถัดไล่หุ่นนังเขาจุนอีเสียให้เตียงหินในเราตัวกันเนี่ยมาเสกังกุมาตั้มเวเซล่าจอมปุยทูปกมาหมดเวเซล่าในฮิตกนักกินแล้วเขาเทียมเวมาอย่างอันติจวนอันนี้จูอย่างพวกนี้เสกันเที่ยวสวยตัวแต่กันสวยโหดทัดไทยนั้นเฮียหันอินพัฒนาตีอินตัวจูหันเปียจวนที่ประคัดจอดูเสกันในบุกอันที่จวนอย่างโมหันเดียฟันนูอีโลนี่นี่โมอินในอมกลัวข้างไงหรอวะอาทิตย์ช่วงตาจุดที่ไล่ตักจวนเกลซีโปคาอากุมาตรงนั้นก่อนช่วงเวเมกาอยู่แค่เด็กกันนี่จูฟันนูจูกันในลมอาทิตย์ช่วงตาเนี่ยฟันนูจูกันในลมกันนูปุยมาสาแล้วก็ตรังคานเนี่ยอามาก็จูมีตัววักมาเห็นฟันนูที่จวนอันนู้ข้านาทีสันมาเดือดตากับวางเงินแกงกอลชุนจมตาจุดที่สวยได้จวนอันนี้จงจ้างจูหันสวยชุนจมเจลอีดูเอ็มอาทิยาอย่างที่โมก็ฟันนูจงจ้างจูอีตาหนึ่งเงตรังกายน่าอาทิเฮติไลเฮียนรักเขาจะจังเงินมาตกเราตลาดน่ะมาตกช่วงจังจวนสิได้อันคนกับตา
van doi thak takin pu jok sa puma chuan an kap fu ta hlo maya rang takin Elias le ho te po chu motor omna lam pangpan chuan an kon tlana an strai chuan kon met puak ve thak boka ma se chu motor chu atlan liam man ta hlo mai chu ta le pu jok sa pum chu lo thi noi maya min kap fu ni hi an ti chuan Kelsey chuan ni lo ka pa ani thei lo tin amang ang ta viau mai rang takin ambulance kong hal ta che tin zon chu a han awa zon chuan thil om dan chu kha thiam ani hinimo fanu chu tin mak ati ta hle mai eng pon ni se apa chu chan man ani ta lo nakin deuh chuan Kelsey chu lungai takin a thuwa Elias chu kal hnain e thil ti tu hi tu nge ni ti kan chui chuak khopang an ti chuan Kelsey chuan Lilian ni ti ni hei an silai mu hi heta tang hian an mani ni ti ka khathei atita Elias chuan ani hi kan chui chuak watang an tia Kelsey chuan kapa kha helai mun lo kal khang ngai lo sin male an ti chuan Elias chuan nia aziro khop mai a phubai chu kala nge nge yang ati buka chu ti rai chuan chu kal hnain kapesio ho chu kan zui zela tuna chuan an tom na hmuna an le dial to e alo ti chu vela Elias chuan kanau te ka khwenga ma gan lange an tia masakel si chuan nilve ka kuta da go ke man ma gan lange ati ta zoka ti chuan tulom pangpan thu chuan in bo se ta matok chuan lai chuan chuan Kelsey hena chuan pelu so fan hui lo ni ranga chumi chung chang chu atinga min khil ngai lo ati soi ngai lo bin ti khan yu khe to tho lom tin a chang ma ya heti lai hen in lam pang lo langa Lilian enu chuan engtim hoi tia John le Elias chu i that lo mo an ti chuan Lilian chuan lungai ma ta che kanu an ni pan hi te chu a tho ni na kan ti leng ani mai lom an tia ma se nu chuan a tho ni na don hle nem ke ma ni min ron pananga min ron zong zok to don sin ma tinge mo i at em thin le a han ti chuan Lilian chuan khatiang in chi ai ma ta che ti dan to ka ngai to me ka lom kan ching fel le ma yang atia anu chuan he thil hi kan malam hun tan a thalo thei viau nia Elena te John te khang hon le dam chung chu kan tan hian a pui thei viau ni o atia chu ti rai chuan an chial ho pakha chu lo kalin Mrs. Capesio buena kan tok tlat mai atia eng buena mo an ti chuan kan thil da khom na hun kha akanga kan thel thei lo ni a han ti chuan Lilian chuang takina thutna tang chuan kan thong hala anu nan chuan an va chuaka solai kan thil da khom na huna son kan sum dom pui te na kan thil in thlak thleng tu zong kan da khoma a poi hle mai atia a fanu Lilian chuan aman an perfect to em ni an ti chuan pe tong chu mole aman zong po kan dong vek tolom a leitu te chu Mexican men nia an lung o lo phei chuan an bo ko thei viau nia an tia chuta a fanu chuan kanu ti dan to kan ngai to don nia a han ti chuan an hma lo ka tong chuan John le Kelsey te khan kan chuak ta Kelsey chuan Lilian ka chunga ma chuan an lu le ta John chuan khang dam doi zong kha khoi tang ngai nei nge an ti chuan dam doi tak an hlei nem ati nang poni bum ve tho mo an tia nyang chu fin pian hon an nei to sirawa an oi me ngai dom tin ro changa heti la hian in chung lo ma chuan khang dam doi te kha a lei tu Mexican mi ten an fin fi me ka ma se dam doi tak ni rawin mai da vek chilo ni in thin kan tak chuan nang ni ho he min bum mo hetiang hian mo min tia ti in Lilian te chunga chuan alo lung oi lo khop maya Lilian chuan hetiang hi ni ti kan kha sa bik lo kan lak na te min bum ve tho ni dam doi pa ngai ne lo ti kan kha thei nem an ti chuan entin moin tia ke ni po min bum tel mo nang ni chu am bum cheu pon mai thei ma se ke po min bum tel ve hi chin ti fo lawang atita chu ta le anu am phur be chu sel betin tuna hian
Mexican mi te boom that lo zia lan tir nan hei hi kan mu ti rang zeu tin anu honga chuan a zeita Lilian chuan poya ti ta khop mai chutia le ron taka tra lai chuan Elias le Kelsey te chun ron lang lol maya tikhan kapa i tha chu kanin rol le chi e aron ti ta Lilian chuan enga tinge kemin tha zok lo enga tinge ni chunga hinin tuan athia Kelsey chuan tun ma khan kalo zai dam thrin na tuka i chan tu ang tok po pelo chen ke en liam mai mai zera ma se tuna chuan ro ga na dik tak kan thlen ti ngai to ni hi ti na changa chuta Lilian chuan kum thum liam ta khan nang hilo that de to chela thatu ma se poi lo ve tuna pokalat lai chi chuang lo ve ti in silai tu phorin ka an tu ma se Elias le Kelsey chuan an silai chu phorin Lilian chu an kap ma sa tu zo ka ti chuan an kap lum ta John ti chuan a top chu kang kha fel ta ti khana zo ni mai lom ni an ti a Kelsey chuan zo ni mai e ma se ni china thu sei khang e om zia kum thum diam ta khan lo that to chei da ati kha enge ni om zia ati ta chuta John chuan pedu so panui ni ti hi tun ma tong thoina lo khria te pon ni ma na ati ya ani le nang hian pedu so panu ka ni ti hi i khena nge an ti chuan John chuan enting e chu ko khria tanga enge ni om zia an ti ya chuta le Kelsey chuan John engma i khelo tak tak ani chuan kan khinang che in hian nak lo le da chan hi inun na la tu kan ani kum thum kal ta tha ka ni thret chan kha nangma malak na hi ani tin ka pa ya min khil thina anti chuan John chuan Kelsey i thu soyom je chu ka khai hau lo mai chuanga chuan in ham hnoina ka nei lo nia a kan tia tuna taka in ti nge chung i thu sei te chu ko oyenga fin fian pom to si lo anti chuan John chuan nang tin na che ka tum ngai lo tin na che chu sei lo nang chan him che ka tum chau chau thrin zo ka sin Kelsey chuan ani chuan chu wangan ni min thunu na min control tum hlat thrin an thia nie nangma control che ka tum lam ni rawin nangma ven him che ka tum wang zo ka ni ati na changa ti chuan nakin zera po nangma ven him tu che hian ka in tiam ani ati ta ka chuan Kelsey thinlung po chu nein om ta am pani chuan hanin fo pa Elias chuan a thai helai hmun atanga ka chuangai nin ka khria tin in thia ka filim ta Kelsey chuan Elias chu ka ba bia ka thain ka khria atia a thalom va be ko atia ma khan ka bia khai du lo vlo thina mo ka tia tu nei phal le le sia an ti chuan John chuan i bia fo ka phal ka ti na nei nem tun tum chu lom ti na changa a thai i thil phal le mai tin pon lama chuan ava chuak ta chuta le pon lama chuan Elias loading lok te thil se du ka nei atia ti chuan Elias chuan ka rinang chia kha nei ama thatu khan wa man nei siam me ka mo ka tia ma se ka khathia me an ti chuan Elias thil pakhat khri la ka du chu nang hi ka u nau pa ngen ken tak tak chelom chuta Elias chuan nia ka khri lom i se jing to lom an ti chuan ngatinge lung olo mel do be om si chung kwa kan ni rang dona entik lai point kan in nei don tin ani zo ka thai ti lo vem ni tin Kelsey chuan han zo ta tuna chuan ke ai beng him thei tu chen om zok nin ka khria chu wang chuan kain hol ve po tu lo ving ka khria an ti chuan nia i se dik mai thei ma se Jonathan nen hian tun aya in kong mai zok hian theu la chu ka du khop mai tin a changa ni lo ve ani sa chu entik lai mai ka ngai na ngai lo ma se ti hian an soi thina mi mangai tak tak ani chuan i thla zale nang an ti thrin chu wang chuan loin rol lovin thla zalen zok cheula a thain ka khria atita Olena kendo chuan John le Kelsey te po him takin anom dun ta John chuan thil pakha zolok du che ka nei an thia inge nei ti chuan Kelsey tinga ko thrin chia ma se hming chu Elena Pelusi lo ni sia Elena tinga ko zo ton chem niang an ti chuan angai khel lo ve Kelsey ti ka hming tak tak ni zo ken ka khatoya an tia anuya John chuan a that na sat chu tuna chuan kapesio ho nena kan buina po kan sing felta eng buina dang le kan chin fel liang le an ti chuan Kelsey chuan cholte po kan lo veng chu chuta John chuan
อันนี้ส่วนที่ต้องประคัดดิเลจะกระดูนี่ตีนมาส่วนหันทึงทุยะเกลซีนังให้กับมังไอเจียกันอุปุยตันนี่จะกระดูนี่มินในดวงเงียมตีนอดีตตาเกลซีจวนเตียงไหมให้เตียงที่ติกระโลเบสเซโลกมีหรอวะกวันล้มทักแอมตีนอาสมนจัวปมตาเตจวนจงบุญจูอันบุญตีระอันปัญหาจวนลิมทักินอันนมดุนตานี่โอเลคัตจงกระตุนจุมากันไงทักเทจูนี่ยะ Chinese drama งงงเอ็นคักกันหนึ่งเดียวก็เราวางเงินอาจิดังเดียวแต่กันหันตีอะหุ่นน้ำหุ่นน้ำเราหมดแล้วมินบุกวักขาอาหารติดังลำเวเดวะอะไรไปครับเพราะ Chinese drama เจ้านี่เราเดวินเตียงลำปังเดียวที่กันก่อนที่โฟล์ถึงตอนนี้ที่ค่ะการสวยเตือนหาบุกันนี้เป็นดูตัวผู้ตัง